SCM le HCF zundan polynomials atanga zundan kha question number 9 tang tang ne dona question number 9 kan inang hai f of x a chuan 8 into x cube minus x square plus x alawita a bracket pona 8 oma 8 chu podar thaya 2 cube ani 2 pathum multiply kan 8 chu ka chu 2 cube na da thaya podar thaya du chuan podar hal thaya ma ro chu ha chu kan thu nia bracket chu mi kan siam ram fel nuwa ero chuan podar ngai turani chuan ti hian ka zik don ta ni klo podar lok tu wangin 2 cube ding ka da top thai ta ni kha zia olta 2 cube ti kha 2 into 2 into 2 chu 2 cube ti na thawni chuan into ka tianga chan chu bracket chu nga hian en ta la hai x a om veka wangin ate ber hi x si kan la chuka common chuan x cube ti thin kha x square ti thin kha x plus x ti thin kha 1 noni tani ti khan constant kam x kan la sak to wangin chuan hei hi quadratic equation in a law ta quadratic polynomials chu splitting the middle term in a chok thei a chok theim kan en don ni number a multiplier 1 1 to 1 ania a multiplier 1 a bela 1 a thei lo ni chuan ti hian kan du tok don ni number pakhat a multiplier 1 a bela 1 thei lo sim 1 1 is 1 ania 1 plus 1 2 true ni dei kha thei lo chuan ti hian a tok ni chuan dot le g of x kan en lenga g of x a chuan hi kan nei kan ti chuan 28 times x to the power x cube ni x cube plus 1 kha hemi ang ron chuak thei tur hi nei formula hi aron chom ve zel ta ni chuan x cube plus 1 cube angania chan chu hei 1 chuan eng power po chom theya ta cube po chom chuan cube po chom tir mai don ni chan chu 1 cube chu 1 into 1 into 1 ani chu 1 thaw ani engma dang lam na om lo ni chuan 28 hi po dar katum dona 28 ka po dar don chuan prime factorization hangin 2 1 2 4 2 7 along tani he 2 into 2 into 7 ania 2 square into 7 di ka ta thei chu 2 square into 7 di ka ta don tani chuan hei a cube plus b cube formula nia a cube plus b cube formula ha kan threto kan shriam le plus ani chuan a plus b into a square minus ab plus b square ani kha chuan hei po a plus b a cube plus b cube ani chuan a plus b ka la pasanga a square chu x ania x square minus 2 ta plus chuan minus chuan a b chuan a chu x b chu 1 x into 1 chu x plus 1 square chu b square kha 1 square chu 1 chuan en ta la chung ni nei alo in ang si chuan le kan zo der khan therefore tianga HCF highest common factor chu in ang kati kha chuan nei 2 cube le 2 square ania in ang ania ma se engela sok to HCF chuan cube nge square ate jok square 2 square chuan x in ang om lawa 7 in ang om lawa in ang om le hei le hei hi in ang ani chuan 2 square into x square minus x plus 1 hello nia chuan 2 square chu 2 2 are 4 times x square minus x plus 1 no tameni chuan LCM in lut lenga ka ama ka cho thin ta langin 2 into 2 kati ipo dar po khan common kha lak thei thawani ma se ai ol sam jok pu tir che ku du wangin ka cho dan ka thla kani apa nga in thiam to wangin ma mi poka tuna ka system mang hin in chok thei vek in ang kha cha thiam tro LCM a chuan kan en leng hai 2 om ve ve a khong ela jok tur kati kha alien so 2 cube 2 cube ilak rual in chuan ilak ve lo nge x le 7 7 into x chuan ilak to khai hi ni ta x square into he chunga HCF na to ilak lo chu x plus 1 chuan ama in kalo da lok sa ti hian x square minus x plus 1 chuan hei siam rem lenga 2 cube chu 8 7s are 56x long tani 56x into x plus 1 into x square minus x plus 1 non tani kha HCF le LCM kan aron chok tani also min tiem ol tu gania ama question nang ka chawang po khan chok ula hei thau ran chuak ang
oh chu van chuan out samin ti kha tu na chuan in apply thei do don ni oh chu van chuan lau thon lo tur le question number 10 ang an lut le nga lo lo nga question number 10 a chuan f of x a x square minus y square a square minus y square ang chi kha lo ni a formula chu a plus b into a minus b ni a plus b ha a aya x oma b aya y into x minus y oh kana zo le der chuan g of x ai nge kan nei kan en lenga question kan en chuan question number 10 x cube minus y cube x cube minus y cube heta chunga khan plus kan chok to a chunge hey oh x cube plus heta y yum se chu y cube ni fe me do na oh chuan tuna chun minus ani to chuan formula kha bel tu ka ti kha minus in tran photanga x minus y chuan hnung zong ka chu bel vector to ni x square plus x into y chu xy plus y square han kan zo le der chuan pathum or noma h of x ron om le ta ni tu pathum oma h of x om le a h of x a chuan x square minus x square y x square minus x square y chuan minus xy square minus xy square plus y square plus y square cube zo ni hi x cube hi y cube x cube y cube chuan la hei en ro lu tin ka chong tin pore rong su en ro pakhat pahni pathum pali awani pali en putar ni splitting the middle term kan chaw reng khan quadratic equation kan pathum lo ni tring ka pali kan split ta ni pali zo khan tin kan ti thin kha ama sa pani tang common kala a nung pani tang common kala khat dinga chaw tur he x cube minus x square y tang hin common kala ta hian nge common nei x cube oma x square oma common lak ton chuan ate zong lian zong lak tur ate zo x square common in la a x square lak sak to chuan x cube atang in x chi bang to a minus y x square lak sak to chuan helai mi khala nge tu ka ti ka minus ta hian nge inanga om y inanga oma tu nge ate zok y square ila lenga chuan common a y square lak sak to chuan x abanga ta minus ila to a helai plus tring kha minus y alo inang chem hei alo inang che ni chuan apon ami kha x square minus y square square ve ni wangin into chu ami chu x minus y alo ni adu tok lo no ni he hi a square minus b square formula khana lo om le si a chu wang chuan a plus b into a minus b x plus y into x minus y into he pakhat la oma x minus y tikhan kapot tar ta a tuna chuan HCF le LCM kan endon ni pathuma hian ta hin kan je kang therefore HCF is equal to HCF ilak don chuan a pathuma in ang tha angai ta ni in ang tha penge kol kan en chuan x minus y ni he x minus y oma x minus y oma x minus y tin ka lak to ha ka chin chi ani x minus y about in ang om to mi lo ni chuan LCM ka le do ni LCM ka lak to chuan in ang ka lak to sa kha hila don tu ka ti a x minus y ilanga pathuma in ang om kha kala a chuan i sharing tu chu LCM b ka chuan a pathum khrein ananga lo pahnia in ana om in ang om pon ayo pakhat lak tu ri hey tahin en la x plus y oma g of x a om ve lova amaro chu h of x a x plus y om chu ban chuan HCF a chun pathum ni chun pathuma satisfy tur ania ma se LCM a chun pahnia inang om pon lak tu chu ban chuan hey x plus y le nela x plus y hi a I o in pakhat ilanga x plus y chuan adang om to lawa ilak lo zong kha hey chu ilak to hey emi le mi aya he la kan lak to kha HCF hey noi ka thai hey chin chian han chu ban chuan
la bang zong chu hey x minus y le x square plus xy plus y square ilak lo kha iron chun som lang tian x minus y into x square plus xy plus y square ti khan a top thei me ya I du chun hei hong hi irem fel thei ni hei x minus y into x plus y hi du chuan x square minus y square da thei dian ti khan ai toy so ka da chin teng I ti chun da thei ma sei da lo kon ti po hin da chuan adik di hret tu ta ka question number 10 lo ni le ta thilen huang mi ti boilo tu rangai 11 kan du lo long 11 thleng kan chok don hcf le lc ma chuan chuan simplification akan du tang in lang la f of x kan en chuan inge common kan don ni bracket ma eng mo lo pa bracket chunga x mai variable main lovin kha coefficient or an constant term number pa ngai 2 le 4 akhan enge common ka ti chuan 2 into 1 ania 4 2 into 2 ania 2 common ani 2 nei ve ni 2 a common a x ve ate jok chu x ani x kalanga chuan enge bang x minus 2 pan so kan 2x into x2 2x square 2 into 4x2 2 2s are 4 into x ka 4x the kan so le there chuan g of x kan in 11 g of x2 3x power 4 minus 12x square 3x to the power 4 3x power 4 minus 12 square le in leng le enge number a common le 3 1 is 3 3 4s are 12 3 common a x square common a chumang chu enge ba ga x square minus 4 chuan le hei chu la top lo ni hei ta chun x minus 2 ni hei ta hi chuan x square ni hei square thei em ti en tu rei atu dom kha 2 square a chan ti thei ti khe tu chu kan chan ti lengan du tok mal uluk tur ka ti kha mathematics chu inge jiblin do gai thil re ka uluk ngai thina ni en non ze la ngai thini 3x square into x square minus 2 square ka a square minus b square ang khana ron chang le thei tlat chuan 3x square into x plus 2 into nge nia x minus 2 a plus b into a minus b ang khan ti khan ron chang le ta chuan h of x kan lu le thei chi ni ti khan h of x kan lu non chuan h of x chuan 2x cube 2x cube minus 2x power 5 sorry 2 to the power x plus 5 2x to the power x plus 5 minus 2 to the power x plus x 2 to the power and 2 into x power 4 1 minus 4x sorry 4x cube again lom tani 4 ni ti ken zel hi nga ya tlemin ha tha ko de le ka min ro thiam to ni le enge common kan en do nei h of x a common chu ma sap da number a hian 2 om thei ve ka 2 a common a chuan x a chuan cube na te bera common boka 2x cube an la a chuan ta hian x to the power of 5 a cube pilak to chuan x square ni 2x ka chukala sak to minus ta hian x ta hian 2 x square minus x minus 2 kon chok ta ni chuan enge kan ti thai splitting a thei em ti kan en do ni number pani a multiply 2 a paya 1 om thei ni ka chu number pani multiply 2 2 1 is 2 2 minus 1 1 and split do ni 2 x cube hey alive split to ni wangin minus in bullet na wangin curly kada a x square minus 2x tanya by 2 x by 2 2x minus 1x 2x minus 2 tan chuan bracket te ka thiat le photanga chuan
curly om to lo nga hin ring thak nga x square minus 2x plus x aron chang ta chi a chuan common ka lak le do na wangin curly bracket ka man le nga ya x a common a mi pahnia hian x minus 2 pa nga plus 1 a common engom le chun 1 ka ti common a x minus 2 pa le a chuan kan zo don 2x cube into x plus 1 into x minus 2 kan chang ta ni therefore kan tianga HCF is equal to HCF chu nge kan ti chuan a in ang vek an nei chu hei x square x cube hei ta chuan 2 3 2 ni in ang vek om lawa HCF a chu na pathumai an anga ka ti kha x square le x cube pa nge te ber x lak tu x silanga chuan adang in ang vek om le x minus 2 x minus 2 x minus 2 le vek x minus 2 x minus 2 x minus 2 x time x minus 2 yani mai x into x minus 2 da equal to LCM ma chuan number n le patang number a hian nge om inang li 2 le li 2 hi nang la in ang ve kher ngai lo pathumin ki ti kha in ang om chun pahnia ain an chuan pakhat lak tur chu pahni la lawin chu pakhat la nga ai chuan ngi lak lo 3 into 3 chuan x a hian nge lian ber x cube lian berem x cube lian bera chuan ngi lak to sa kha x minus 2 la to a ji lenga pathuma inang kha khat thuma inang kha lak to re a chuan adang pahni chawain anga om le em om lawa chuan chuan nge bang zong x plus 2 le x plus 1 x plus 2 into x plus 1 dong ni tamaya chuan kan multiply anga 3 2 za 6 into x cube into du la hei x plus 1 kan da ma sa tengi ti ni da ma sa the ti hei hi du chuan ti ni da the ni a minus b into a plus b chu a square minus b square chu 2 4 kan chang thei sorry thiam em mi hi kan ka chan ti thei ani lo pon hei top hi nom thei ka chu nang ma ni thiam ta ni ti song kha ani a HCF le HCF kan se thei chu ka jin sa ula thei top lo chu cheu